internet lunglei thlir tu te chi bai le vek ule voin chu hei Pentecostal Social Ministry hnuaia Tailoring Centre-ah hun kan hmang dona engtiangin nge puan thui te an zirchina hun an man dan te kan en dona ni lokara ule hina mem kan lo leng ro hei helai hianin an zirtir tu oma ani hi kan bel chiang ma salak dona ni khongain iming te iveng te min shil theyam ming chu silal shat puinya thera khwa tagin local ani tu na hanin zirlai engza tinge om cheu zirlai hi som patni kan om ani le batch engzat na tengin ni hlom tu na mi te in tun thi fourth batch kan ni chuan hei kumli kumga vela kal ve to ta fourth batch ni chuan kumli ang vela kal don to ti na ni ta chuan in batch tin hi course engzat ni a tha in course ka ta an thla engzat nge tharuk ma ani chuanin hei in sul nu te kan ena in zo chian po cha kom to eng tenge zirtir chin Sunday kor chung chau hinge eng chin nge zirtir chin kha Sunday kor mo Sunday to kan tiang chi hi kan zir pui ber chu nya ma se kar laka khan ke kor ma ni ina muna enge ke zoal ke kor ang chi te mo an lo thui ve the na tur khan ke kor ki po kan zir pa tho ni chuan ke kor thui te mo tharuk chung chuan in an thiam man vek thin ti na me atlang pui nan thiam ma ni kor tur chuan thui thei veka mo then khat ero chuan in heta an thui lai po hianin man choi te pon an thui to ni chu ani chu zirtir te hau tak ve em an hau tak la ve zirtir an nuam khop me chuan in eng tiang tin nge zirtir ve chin tlang puya kha hei black heta lai whiteboard te ka hmuwa heng te hi zirtir da na mi min han shil fia pa them song te so ka sha chiang cha ka ya heng atang te hianin tam tak chu kan hin shil she ve ni chu mo alem te kan siama a measurement lak dan te mo akat dan te ta chang hian kan zirtir mo a chan chuk an zirtir hianin malati kha harsa chu wang chuan hi te whiteboard mang hianin kan han zirtir she na mo chu atang kai khop me not in an la ve me ti na me not in an la ve me ya chuanin elo hemi batch khata hianin mo seat engzan nge om shim som anya mo ma se kumbin ni ro hi chu som pahni hi mipa khan seat ni khan hau ve ta ni mo an ruat ve ni chu ma se mi padil lom tak lo wang khan Hmeichhia in ti han som pahni chu kan o zo ta ni chu mi pa te poi zirtir ve thei tho ti na ni ta eng tenge lodil ta se zirtir thei china khan mi pa bi ka chuanin ke korle kamis ni me ke kor kamis poi ti thei thawa thale me mi pa te po kha dil ve na chang kha hriaila seat ni a omani ti kha kan shedon nya chuanin eng ti khuna nge helaya Tailoring Centre-ah hanin zirtura aron dil thei hei hi chu PSM board le committee tena an rel hun khan in maya chuti huna chuan koshan news a tele WhatsApp kal tang te point koshan te in share ti thin ni ho ani chu chuan April thla hi hetelai hmuna kan tran thla ni chu ani chuan in puan thui zir hote so laya chuan in hei kan hmunga puan thana om nual me ya heng hi student ten an lo ken nge nian hetalai lo om sa helai kan lei chop ani tak chu chuanin student te hianin te an lo kal hian stripe pen ten nei ve em nei ve exact teng en lak ve thatin zanga la thin ani tak chu chuanin heng ho puan than te tianin han thui ta a thui tu ten an nei nge nia in shal chuak ve a then chu a puan than man ang lek ten tom te ten an ma ni in khul ve thina mo an thui ve thin ta ma ro chu thui shal tlak lo a thui chat te po hi tam tak om ve ni chu mo lo the lo khang chu mo ani tak chu so la ya sonin kan ti le ka hok da ko me ke hi tia ang puan thui te kormoi te ka ngai na so lai sang korong in ang chat me lo oma so an ma ni thui thawa mi so in zor chwa tur nge nia an ma ni ta na nin thui ve an ma ni ta na nin thui ania mo hei kan exam na ania mo so chuan result Sunday a khanin
ไอ้นังทับค่ะหักค่ะกันดูนี่จู่ตัว exam นับปะค่ะกันหาโดนนี่สมมติมานี่ก็ตัวเท่าคันช่วยนี่ so exam เตเราในทับปะเอ็งเตียงนี่ exam เนี่ยจู่อิงกัลปุยชิน exam นะฮี practical ฮีตุน่ะอันที่อันช่วยเมกสมอส่วน exam นั่นเนี่ยจวน theory กัน exam บุกะตุน่ะฮีอันกันเอ็นเมกันหิสมอมักแต่กันอินเปเมกันหิสอันนี้is your light เตียที่ fail เตียนอมเวทมันเทียมเทียม zirtir เตียนหนัวเมมอันหนัวมาเราสู้กับมิชิงที่กันอินอังเลวะมอเช่นขัดสู้หันเช็ดนักจักเราเดียวติกันออกมาเช่นขัดหันจักเดียวว่ากันรัวเล็กหมอเวียนี่สู้จวนเฟลที่จุนเราเราอันนี้ตักเจออ๋อเลยเฮ้ยไรฮัน zirlai ที่ลำปังที่หันกัลเวย์ละที่รอ zirlai ที่ปอโซนเนี่ยนักตัวเรามังอ่ะเอามาใส่เฮ้ยไรเห็นเอ็งว่าเราช่วยเวแล้วว่าโฟนเราเอ็นเมียเมียเอ็งมาให้เราช่วยเวบ็อกซี่ละอีเจ้าตัวที่นามีเจ้าตัวอีมิงเลยเวียงมิสิลเทียมมิงจูเจ้าทันมวยเนี่ยเทียจังอินzirlai hi a hari ti em nge nuam mi ti อันนวมกันอันนี้ตักซึ่งอีบุลามีhi kan zot ve leng hu phur mel khop me ya enge I thui mek ve na hian ve na tak chanin eng ma thui tu kar keng lawa exam line ni senga tinge kan exam na mi tu ri chu kan thui zau chaอันนี้ตักchu chuanin khoi ve nga ngai om ve a ning te ke ma ta khilung lei khwa kan ni lawa chan lungrang khwa kan ya ma se farm ve nga karon oma ka ming chu lal bin pui อันนี้chu chuanin pakhat kan deal chut le lo kang chelung le khwai ni lo ta ka chu eng tin nge helai hian tailoring centre-ah hianin 130 thei ti khai lo shat ve a tunge zirtur ti che eng tiang nge I deal ti kan deal chut pel tel tiang an lo ka zir don ta khetan advertisement kha kan hmuwa chanin I kha au hi ocean office hana thoka tunge a u chu I la remoi khu moi te chanin chu min lo shila chan deal vel ta che min tia chanin tikhan deal na form te kha kan thelu ta tikhan interview te kan ne yaอันนี้ตักchuเฮ้ยมีดังที่กันหันzot kwal ve lenga hu pur mel li ka zot ma sadon ani lo kun ngar me helai mi iming le viang min sil theyam min chu ba le ma kinya san veng lai chani nang I exam zo to mi nang poi thui lai nei lo chat me lai ka nei to shi ani tak chu a har sai ti em kumina in course zer hi har sa law kan me mi athia ma min zai ti thia ani tak chu chuanin I ani le lo zir zo ta la helai hmuna hian mo eng tiangin nge I puan thui hi ti zom I tum dor siam te tu mem đây gặp phải quán tree anh em mua gian hay ngày ăn rồi hồi gặp cảnh tum anh đi tập chu đủ sắc na cảnh lan cho dorin hòn ngay thấy na dorin cho anh tụi nghe ni cảnh hàn gió liang hay lại mi cảnh gió tiang anh nghe ni chui me kha cái chhung để ta được lâu tree hey hi Sunday top mo har sai tiệm har vak lâu tu na shi cho này cảnh thiam về được mình lấy viang mình sil thấy em cái mình chu rồi thì cái nhà veng na eng tin nge helai hianin 1-3 hi deal na chang siat ero in Sunday khan in khom na khan an puanga chu te chang ka sia ani tak chu 1-3 hi I lok puiem nuami ti em I zir zota la eng tiangin nge kalpui zelitum el 1-3 chu ka tui shim an nuam ka tia chuan kan zir zo apo thei anga ti chau be zel ka dor siam te tum dor siam da chu nakin dewa nya ani tak chu chani ne he la ya kan theile lokanga abiru de ni ka sia chu ka zo chak shim ne china han na thui ngor lut tu ka enge I thui mek lai kha Sunday kor thuya anu ami ti em nam ka I ming le viang min lo shil vela ming chu Esther la rem sangi nya electric veng changin chuanin tailoring centre-ah helaya I puan thui I zir hi I lok pui I in ti em eng tiangin nge zir zo ta la omitum lok pui midang ai ma pu hang ka lok pui ni chu zir zo pon he mani mi mal ei zon nan ti sun zom zia kha ba acha lutu khol te nei ve em ne ina good call kol veran chuan helai mi hi kan zot ve lo kange iming le viang min shil theyam la shat lui kan ya pu pui changin chuanin tuna han enge I thui lai mek kha
bag te tu bag thui te point lo zirtir ani mo zirtir thau chuan I puan thui hi I thiam sang nge nia I heta tang hianin I zir tran ve shim shim lo thui to na te I nei ve shim shim em sul nu nei englawa son JB college ha son I RCT hnuaia khan kan lo zir silong to a chuan heta hen kati zom le I hlok puyem lopui chuanin ha lo zir chuak ta lamo engtiangin nge kalpui zeli tum dor hon te tum ve em khashelo le ni mani ina Hmeichhia kan ni chuanin mani te kan pasal te an ni emo thui ngai lo thui ve the shim shim te kha atha a thalai lo en tu te kan omani pon helaya hianin seat som Hmeichheta no omami patan som pahnia omani ti khashia ila advertisement an chwa hun te kan ngai changa dil na chang kan shichin don nia chuanin so la ya son hupur mel de mai kun ngar me ya mase kan zo tang hey puan thui ania puan lampang I lo khoi de engei ti be kan chui tur kan nei to lawa I exam zo to ti na ni kan exam zo to kan kapya mai I hming lei veng min shil thayam ka ming zo la rin ki mi nia ka veng so fam veng eng tin nge la ya hian dil na chang I shiat ko shan group a khan an lo po sa tu te chang be chuan puan thui hi puan thui hi thiam sa shim shimem thiam sa lo ani le tu na hian nang ma in Sunday koron order don ta I lai thui ngam tongem tringam to ani tak chu a thale me he hlok pui chin hle me ya chuanin zir chuak ta la I dor siam te I tum ve em nge ne ma ni in atanga hanin thui rak rak khai tum tum ve tho ma se tu na ri lo ti han kal ve put se ani chanin nakin zelai hun ta zel tura tan du sang na kan hlan che he helaya hianin ama mi hi kan zot vele lokang iming nei veng mi shil thayam kam hing su ke zo sang zali ni a pok pui veng chang chuanin Sunday to pilo khoi meka I in tun khor sa in zirlai hian I lung oi to kem nge ne zirbel ngai ni in sha kalung oi tok thawa ma se ke zo la zirbel zel katum athat chu chuanin tharuk chung hianin I du thu samin I zir manin in sha em zirman ang chu ni me are lo wi ti nge I kham khop lo nge I atok che ti zok khalai kha kan zot le lok che kham khop lo chep anwa mi ti ni ma tira in zirtir tu po fel ti sha ta he nuwa man ti thei hlom hle me ya chuanin he kan zot vele ang ming le veng mi shil thayam la sang pui kan ya van ne kwa chang yan van ne changin local nal dala chuanin helaya I 130 turin van ne chang ni ti ni local nge ni ya a cha mari a pi te bula ko chuan van ne chang ting e zirna chang lo sha the advertisement atang te na ni kan ko shan group a khani nan lo post ka kan ho chang I di like khanin tin lo te lau ve em thao ve thao chuanin hei tu na hianin I eng tenge I thui thiam to puan thui I lo thiam sang nge ne te chang hian I zir chau ve shim shim tham sa lo te changin kan nin zir so inu te I chung kwa te khat kor thui sak don ta se I thui sak I huam to em huam to tu na po I order a chin chen chu kan lam bo ani tak chu van thave chuanin I tuna in zirlai hi in course in zirlai hi I enge in zir hun chung nen hian tharuk cha hunin nei ta a I thiam manem nge ne I kham khop lo la zirbel thei la iti zo duai chuan a rei lo ka ta mo ala kan zir kim man lo du thu sa mai te min le de se su ka ani tak chu hela ma hianin tu nge ni kan la zo lo kan han zong ngar nga ka murang me ya enge ni chui ve mi ama sa ni ming le ve mi shil tem kam ming chu ke si ming than zali nya vai sam kwa mo chuanin I tuna in zirlai hi I thiam thama nem I nge ni ya la zirbel la ki du ve chan chen khat te kha chan zirbel te khan du mo kan zir chin su thiam ve zela zirbel chu kala sheri la ani le nangma kor tur thui tur ron kal nge ne dor siam te I tum ve mi ke kor thui chu ni tho cha mi dang kor thui sak thi ho kha order te la ve to em la ve to ka chung te kor chu ka thui ve to la ani tak so I zirzel na tura le I kalzel tura du sang na kan hlan che
เฮ้ไรมีกันละจอดเวมีอะไรว่ากันจอดเวไงอีมิงเลยอีเวงมินชิลเทียมกับมินจูมินทันปารินีอาฟามเวงกันนี่อันนี้ชวนให้ตัวนายเฮียนินอินซิร์ไลฮีซันเดย์ท็อปติเตอันนี้อัชโตกินิชยาเงี้ยนี่ซิร์เบลเทนิเซให้ไอหุ่นเรเดียวเฮียนินทารุกนี่เราเฮียคุมขัดโลโลดีเซติเตค่ะอีดูทุกสามอังซงกันสวยเตะสวยเทหุ่นไล่แค่อารมณ์เนี่ยกันซิร์ที่จูอัชาเบียตินกันเขาตัวนู้นเห็นมินซิร์ที่เทียมบอกไม่ใช่ก่อนที่จูzirdu to khi om thei lawa mania in zirtu ri kan nia tin phone changte mo engmo changa in ena in zirtu kan nia zirdu to khi om thei lo ni acha chu design changa ron chua ka khang design chang kai mani na kan lo en tam dei lo chuan heta kan zir rongat kha chu enge hun bi nei ni wangin top china nei chu wang chuan in lama lo in zirila design dang enge design thara lo chwa po khan mani na design thei tur khan phone te po en pe ila chu chuanin ke mani athiam na aron pungta ti hian kan an zir chwa kanga kan enge ina kan thui zom lo chuan khang kan design lo zir to po kha bo thei ni chu bang a tam theng ber hian thui ila chu chuanin design sang alo chwak thara po kha kan thiam bel thei hian ka sia in lama thui tam hi poimoนี่ติโรติฮันนอลปุยติเมียงเบสิกกันที่อังจีค่ะอินเราเทียมตัวตาอามานี่หมอพูน่าอินหับเลี้ยวติค่ะเชียตาจวนอินเฮลายปวนทรีซิร์อีดูนัดชันคามิชิลเวเทียมเนี่ยpasal te nei to kan lo ni pasal te tho chwa 100 rang te hinom lo chi no ma Hmeichhia chu inge thil thar te kan lo ngai na Sunday kor te po ni se a hlui reng kan lo ring du lo ni khanga kan pasal te tho chwa in le reng ai chuan mania kan lo thiam khan tun lai puan han man te lo tlom ta puan han man kan le the ka chuan manin kan in chui the ya khanga rong po khan inge chung te ti hau tak lo zong le mani in to del na lo ni bok nen khan a tha ka te chu ka zir du chan ani tak chu chuanin he na kina po I nangma ni in course in hanzawanga zirle tur best thar de po lo om dona khang mi te tan khanin PSM hnuaia Tailoring Centre hi zirve tur fak na khamin han siam saklok te nya acha katia tin kan ho tu no hi fel me ma azai dam boka zo hi in pe reng ani enge mo sha thiam lo kan nei po hian kan lo in thashunga zona chang kan lo shat lo tian mi lo zo tro in shat thiam lo lai in shat thiam lo in nei lai kham lo zo tro ai ka om renga nia hi tia chuwang chan heta zir tur hian enge heta zir du te po lo enge nakum lama te po zir na huna om leng chung huna po chuan kaushan hnuai ani awang in khada hi om lava kaushan hnuai ani na hianin engkima enge thiang rim na po ni se zuk le muam konga po ni se afili me matin kan zir na po hi enge sarkar ai hana thain ka sia chuwang chuan lo zir tur adu te po khan lo di sup te kan sam chuni ale kan lom nu to ke ho tu nu hitlem kan han zot le lok teng helai a hian helaya puan thui zir tur hianin dareng za tang nge in trana dareng za tang nge in ban ve jing dar soma kan chana chuan tlai dar thuma kan bang le a chuan kan sei bel lo ka nga mo chuan tilai hmuna hianin Sunday Monday tanga Friday thleng hi ni tin hian devotion kan nei thina kan nau ten kan in han choka ti chuan Friday a ke ma han top ka khat thin bang sung zirlai ten hunan mang thin mo devotion hun hi acha he me chuanin ani le he kaushan office kal dan ang khan in kal ve khan me ya chuan cholte in nei ve thinem kaushan chol ti anga te han in chol ve nge ne in culture char thi kaushan chola hian kan chol thin bak chu kan culture char chuanin he azirtir tu berini a apoi mo em katia ka zo tur che he tharuk in kal china tharuk hi array lo ti em nge PSM lompang te hian he ai re de hian ti thei se ti ang chi du thu sam ang te kha in em I soi du ang kha a course te kha he du thu sam ni lo zirtir man lo theya nge ni zirtir man thlap zok khang vela khamin han shil cha du thu sam chuan tharuk khi array lo ve ma hian ka sia mo tam tak ta na hianin private hanzir le tur te pon har sat na te kha chung kwa kan in ang lawa mo chu wang chon he te lai mun atang hianin dorte mani nei zon na bang
มังตูดขบยันอันเทียมเทนี่ที่ฮิกเสียโหก็ดูไอ้จวนกันจิรหุ่นสูงฮิอะไรเราเวเสต็มบริจโอก็เตียผสมตั้งละโมหินี่เทเซจุดเกี่ยมาตาน่ะจวนก็ดูทุสามันนี่จุโหจุมีจวนนินผสมสูงฮิกันนินสวลเทจวนนินอันชวกทวีเอาตัวรักง่ายกับโบดานจวนโมมาเราจะสูดผสมช่วงใครดูทุสามนี่มาเสทารุกับปอิซิร์ไลเตกันหันโจขัดจวนอัเชนจูออเดอร์ละโตเตปอันออกมาที่ขานินอิซิร์ติร์ที่ยามเดียววันนี้ที่ขาเชียตาผสมจุนี่เพย์เซจุติรอดูทุสามนี่อะโอเฮกันว่าอินซิงอาหุ่นกันแล้วมังนวมกันที่เดียวไม่ยามาเราจูนี่เล่งินหุ่นมันเทบ็อกซี่ละว่ากันโจน่ะตบลำกันไหนโตไม่โดนนังอะจวนนังมาจังอะเองนี่อาซิร์เวตูที่อันนี้เอโมzir to sa ti an lo ni emo soidu shim inei te kan zot yang che kalau me hetilai mun hi hei ko san ho tena hetilai PSM kal tanga zirna mun puan thui zirna hong hi lom om le in ka sha rong bol na poimo tak mai ania chuwang chuanin enge private amida an zirin thakata cheng tam takan choya hetilai hmuna chon a thon thil engkim hi a thon fekania pencil thengin ko thani bin tum saka mo chuwang chuan alo zir le zel du ta na po hian azong chhang thla ka tin thalai ta na man in to del hi tunlai a hlu ema chuwang chuan aron zir ve le du te po khan lo dil sup wala thain ka sha chuan thatin hi stipend hi an dong boka chungte ni wang chuanin ma ni mi malin eng ma tum tur om lo ko shanin min tum sak feka wang hian azir lai ta tan po ha dam thla ka chu wang chuanin ron zir sup ron dil zel turin kan han cha ve do hi chu kan lom lu to ke voi na hun lu tak min pia ke po ka lo me he kabula hianin PSM treasurer rongbol tu kelerin tuanga oma ani hi zona kan zot ve lek dona hey PSM ina in malak na hian tailoring center basai chung sanga in malak na hian engtiangin nge in local pui to a ti tele engemo inang ma atanga soidu ina shim kha kan zot tiang che kalome ni hey PSM in pon thui zena kan kalpui hi soitu thui deuh chu lo lo nangin ma ro chu han soi chu shim du engemo kan nei ve kan soyanga khatia lunglei district in ma chon relief committee te kha din thina amaro chu azau zo ka bom zau zo ka lo ni theina tura ta na din Pentecostal Social Ministry din chawa Pentecostal Social Ministry PSM an din ta ka khachuanin angai poi mo bera khachu ko ran hote ku them thiam na konga an kala e zon na an nei theina tur kha angai poi mo ni chu chumi ta na chona ma saber ta na pon thui zir na hi hon ni se tin kum sang ni som hi pani khanin alo kalpui tana chu sang ni som ni pani khanin pon thui zir na hi akal puya chu ta chuanin mi pasari first base kan te mi pasari in khami kum khanin an zir ngala chuanin khami kan soi thui ma khan kan soi le du chu hei I pon thui zir na chung chang a hianin I adil dan na te kha tam tak chuan kan kher lo mai theya ta khanin kan soi du chu I PSM hianin a hun bi hi chumi huna chuan ni ro se chumi lai chuanin zero se ti hi a chi lova kumtir lama te bot te kan han chua PSM committee te kan han chua chuta chuanin I azir hun tur ha kan ruam han mai ta advertisement kan chua local sang kan thon chua ka thuril to te kan chua whatsapp sang te kan the dara advertisement kan sia ma chu plain paper an lo zia ka I PSM chairman ne na dil na kan lo siam thina ni khata khan thil tel ngai om ta chu local charge board recommend na kha thil tel ngai ta chu an ron tia enge dil tu tan chu teng kha teng chu ni ngai ti kha om chi lova chu mi I kumza ti po kha om chi lova pol chu mi za chu pas tur ani ti po kha om chi lova tui mi te kha nin an lo dil mai thina ni ti kha she tai la chang kan she chuanin kan lak da na kha ni personal interview gal tangin kan la ta chu ta chuanin kan ngai poi mo de wa chu hei zuk le hom ti lo wa hi I an lo zo ji personal interview wa I enge zuk le hom te ti em ten tia ati lo wa hi chu te min ngai poi mo hin hlo de thina ni ti te po kha adil tu te pon lo sia ila I ti lo der ni lo vin ti lo tak tak ni te po kha I tum ta sela thain kan sia kan te kha I kan soi du chuanin sang ni som hi pahnia ni chine kan soi han kan le lenga sang ni som hi pahnia khanin mi pasari nan zira akum le khan pasari ai chuanin
som lo ting mian kan te ba ka interview khan lo tama deal ten lo tama wangin hanin nol chewa khan nuam si lo wa chu wang chuanin sang ni som ni pathuma tang khanin somin kan kalpui chawa sang ni som ni palia po som bokin an kal le a chu sang ni som ni pani le sang ni som ni pathum chung khanin electric veng lama mi a kan fan ni numa munin zirtir na pe thina chuanin ani kha kan han tha ka sang ni som ni pali ni kum lama tang tuna zirtir tu Hmeichhia ti hi kan han ti ve le a anin chok ti na angani chu tiang khanin kan han kalpuya chuan kumin hi fourth best an ni a chuanin kumina hian in china pon soi to thawin kan sia a mi som le pani zirlai kan la a heng po hi mi palam pang kha lak te kha kan tumani chu amar su mi palam pang hi pon thui zir te pon ngai na veta ka tin rilu ngai to na chuan ala oma ani huam tel la kan te ma ro chu mi party nan om tak lawa chuan mi chelang som le pani hi kan lata a chu ten chuanin kumina po heng kan kalpuya chuan hei kan zirpui da na hrim chuan ti khanin an ho tu te pon an mani pon an soi vek to in garinga ka soi zau to lawanga amar chu ti hianin haruk kan zira an zir zo huna hianin certificate lan na in khom hi mu mal takin kan kalpui thin ani kumina po hianin September ni somthum e thole ni a hianin chonudan hia conference hall a khami an pol khan hun kan manga certificate ti PSM atang kan pe chuak ve thina an zir chuak nge ya thiam takin an zir ani ti an hriat pui tu ta na kan kha tiang ang kha kan han pe chuak ve thina chu kumina po mu mal takin hun kan bang le don bokani ti kha kan soi du a chuanin an zir chu zong hianin kan lo ti chan tira tang khan zira te hi thatin stipend zanga kan pe a an zirtir tu te hi chu hlo than kan pe a mai ro chu zirlai te hi thatin stipend zanga kan pe thina chuanin te hetian zir chu hianin te ma thing tlang lam pang tele i chung ko din hun le nang lova har sa deu te pon lo om theya i zir thiam ve si thuina tu khol an nei lo ti te hi kan hlaw ani chu khol hi nei thei sela ma din lama chun zom sela ti hi kan du ber ani a chu tianga tura ta na chuan he teng hin ruahmanna kan han siama an zir zo atanga thani chung ani chu an lo zir zo wa thani ral ma a khol engzat man po lei sela i chu ta chuan PSM hianin cheng sang thumin i an khol leina tur mana kha kan va tan pui vele thin bok ani chu chu tiang chuanin kan ti thina ma ro chu khol i le ngai lo nei sa te pon oma khang the chu kan i pe khel ta chuang lova ama ro chu khol lo le na tur nei lem lo ma ro chu khol ma mo ve si ang te kha khanin i cheng sang thum kan han tan pui khami zara khanin khol thadeu te khan o nei vele thei pha thina alo mum khop me ka tiang te kha i kan kal pui dan te chu ni a chuanin i kan kal chho zel ang ti hianin hei dil te pon lo om chho zela lo sia sela kan du chu i hun khoral nan mei hianin tam takhi chon lo zirang ti kan hlau thin ani chu kan hruai tu te kan chairman te kan district hruai tu te pon an fui na sa thina thiam na tak tak an neya e zon na ta nan manga ko than ta na tangkai taka i an om hi kan du ber ani chu chumi ni wang chuanin azir le zel tu te pon chu teng chu rel ru pu chungin ti tak ne wazir tu te kha chuanin non dil zel sela kan du a kanin hong ra ngani ti te po kan soi du a he kumina zir te po hianin an thiam khop maya lakina chon dora ten thokanga a then phe te chuan an du khop lo tu na tharu kan zir hi mun da te po an zir bel le kha te po kha rem ti lo na om chung lo ni rem kan ti fe ka an kan du ber chu thiam sela e zon nan mang sela ti la ya kha kan du ber ani ti kha voina hianin kan soi thui deu du ani chu alom om lu tu ringot PSM te main lak na pathian in a shiat pui cheu ani ti a shiat ema he a tho pui cheu heti zat mei i zirlai in nei ba ka he chen hi in local thei to a pathian in a shiat pui cheu ni ti kha shiat hle ani ole vo in ta na kan hun man thei te chu khati zong kha ani a voinia hei a shrai tu pa ber hi kan address me yanga i vo inia in zinga pennet te hei hun man min phal saka i in zir na kara ti kan lo te ve a kan nok thei na chin te po o mama ro chu ti hianin rir zau takin min lo dong songa tin thalai tlampang te po ha kan lo hoi le anga nu te emo pa te emo po ni lambi pa Hmeichhia in helai hmuna hianin puan thui azir theya mase adil dan tur zong zong khatuna khanin kan treasurer in ron soito PSM treasurer khanin khang khalo ngai poimo ila ale peka chuanin azir le thehun advertisement alo chwa huna chuanin I tam tak te khanin ziritu mangu in dil vai loi te agu kaushan mi te kha chuan ti kha kan soidu ni in todel kan in todel theina tura Pentecostal Social Ministry tena ma anlak na hi ingai poimo ila thei to
pin I pathian in a thop pui zia the sia ila ke ma ni po in I hlut tia zelang uti khanin kan sa ve ani voina ta na kan hun man thei te chu khati kha ani a pennet lunglei thlir tu te in zawai chunga lom thu kan soye